Awle Leisekawt YouTube channel viewer te leh subscriber te tunlai chu Pathian thu lam kan upload tam a, hei Sialhawk khawtlangah thil mak Pathian hnathawh ropui tak tak a lo thleng mawlh mawlh mai a, hei vawiin ni hi Good Friday ni a ni a, April ni 15 nizan ni 14 zan khan Lawngtlai tlangval David Vanthawnga rawngbawlna hun hmuh hman mek hman kal mekah nizanah a sermon laiin amah thil mak tak mai a lo thleng a, chungte chu kan han ti lang zawk dawn a ni. He hmunah hian tlanga hun hman zawh chuan lenkhawm leh thusawi program reng reng hman a ni a, nizan ni 14 zan khan sermon a nei a, a thusawi lai atangin ti hian. A ban leh a awm velah hian a rawn vual ta a ni. Lal Isua an sawi sak na hnu hma ang kha a rawn lang nge niang hrui suala han hlap hrep hrep na ang mai hian amah ah ti hian a rawn awm tawp mai a, amah pawn a inhrethiam chuang lo va, ka thusawi lai khan a rawn thip sep sep a, a tia han khawih sak hian a thip deuh vat vang a ti a ni. A thip sep sep in ang zawk I inhiat miah lo tawh? Hiat lo. Tikhan a rawn awm tawp a. Kan sawi tak ang khan a mak khawp mai a. Ni 14 zan a ni a, hei hemi hi vawiin ah pawh a la reh chuang lo a ni ti hian a thip sep sep a a tia tiang hian a rawn awm tawp mai a ni a hei kan ri deuh nuai nuai a tawng hi hriat a har deuh hlek a helai hian ti hian mak tak maiin. a lo awm a. Aw a thusawi lai khan a lo thip a thip sep sep a ka hre tawh ta a ni chuan ka ngaihsak lo ta jacket kha ka va phelh a chuan ka hmu ve chauh. Thil thleng tur ka chu i sawi lo na rei tawh hetah pawh i sawi lo a khitah pawh i sawi a chu chu hei i la sawi zel a ti hian a takin a lo lang zel a ni. Tia khawih pawh hian e vual a he na emaw A mak a tih loh theih loh a ei sual leh tih vel engmah a nei lo va, sawi tak ang khan a thusawi lai atanga rawn awm a ni a, tihian a awm rei dawn nge chu kan hrethiam lo a, a sa deuh ham ham te pawh nia hei a chhem hauh hauh mai a. Lak tir ve a sin a rawn lian tial tial. Lal Isua ringtutena kan hun hman kum tina kan hman thin Kristian ten. Good Friday a lo ni dawn a, Isua an sawi sa a, kan tana a inpek ral thakna, a hnen, pa hnen kan thlen leh theihna tura a inpekna tur atan khan sawi sak nasa tak a tuar a ni. Rilru a rawn thar uai uai mai a, mak tak mai chu hei a hnung lamah hian chuan engmah a awm ve lo thung a ni tihian a hnung lamah engmah a awm ve lo a, hemi a hma lamah leh banah hian a rawn awm tawk tawk mai a ni a zan a ni a hei ni 15 a ni a tunah hian zingkar aw chawikham chho heti hian hrui hrual a hlap hrep na ang maiin ti hian nizanah thu a sawi laiin a rawn awm tawp a vawiin hi April ni 15 Good Friday ni a ni a khaw ban lehlam khan awm bawk tawh. He lam pawh hi ti hian a rawn awm nasa khawp mai a thip sep sep e tia chuan hei helai a dul te hi a awm a ti hian a hnung lamah hi chuan engmah a awm loh thung a ni ni hi David Vanthawnga Lawngtlai tlangval a ni e. Tunah hian Lalpa hnam Israel tawn dinna lehna leh Ephraim hnam te kaihthawh lehna chu Israel te Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian leh Jakoba Pathian, Mizote Pathian, Zorahthlakte Pathian, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka hawng e. Kan sawi lan tak ang khan helai Sialhawk khua tlang thianghlim hmunah hian Ephraim hnam te kaihthawh thawh lehna Israel hnam tun din lehna lungphun chu phun chhuah lo ni ta a. David-a hnenah hian a thlen angin he lung hi phum phawt a ni a, thlariat an phum zawh an phawrh leh a, chumi chu a phun chhuah a lo ngai ta a, chu chu ti hian phun chhuah a ni a, hemi hun hmun hman chhunzawm zelah hian ni 14 zan khan thil mak tak mai chu a lo thleng ta a ni e.